Hong Kong-a model lar leh hlawhtling em em mai Abby Choi chu February ni 21, kum 2023 khan rawng taka thah a ni a. He hmeichhe hlawhtling tak ngil nei leh mite ngaihsan em em hi engvanga tual thi ta mai nge niang le? Khawnkhawm channel ah kan lo lawm a che. February ni 21, kum 2023 khan Abby Choi chu chin hriat lovin a bo va. Ni thum hnu February ni 24 ah thi a hmuh niin A thih dan rapthlak tak chuan Hong Kong khawpui a thrawngin mi tam tak a tiral khel a ni. A taksa bung thenkhat chu sup atan chhum a ni a, a taksa bung thenkhat an hmu zo lo bawk a ni. He tualthahna hi kum 2013 hnua Hong Kong-a tualthahna rapthlak ber a ni. Kan sawi tawh angin Abby Choi hi model lar leh hlawhtling em em mai a ni a, Hong Kong-a influencer lar ber te zinga mi a ni. Kum 1994 khan chhungkaw awm thei leh pangngai takah a lo piang a, talent nei tha tak niin chunga talent te vanga hlawhtlin tum chuan nasa takin a bei bawk a ni. Modelling lamah hlawhtlinna nasa tak changin an rama fashion magazines kawm hrang hrang pawh a mawi chho nasa hle a ni. A pasal hmasa Alex Kuang nen fa pahnih an neih hnuah an inthen a, tuna a pasal a thihsan Chris Tam nen hian fa pahnih an nei leh bawk a ni. A pasal hlui te chhungkua nen hian an la inpawh hle a, sum leh pai ang zawng pawhin a la pui fo thin niin an sawi. An chunga a ngil neihna hi heti khawpa rawng hian a pasal hlui chhungte hian an chhang let duang tih reng tuman an ngaihtuah pha ngai hauh lovang. Ni 21 chawhnu lam chuan Abby chu a fanu school bang hruai tur a ni a, mahse a fanu te school chu a thleng tlat lo. Chhung leh khat te inbe kualin a awmna chin hriat an han tum a, a phone ah an phone tlang thei tawh bawk si lo. CCTV atanga a lan dan chuan Abby chu motor ah a lut lai a lang a, a car hi a pasal hlui unaupa Anthony Kuang khalh a ni. A pasal hlui unaupa mah ni se Anthony nen hian an inpawh em em a, unau ang maiin an in en a ni. Police lam chuan Kuang chhungkaw lam chu thil awm dan an han zawt chiang a, mahse chhana mumal an pe duh lovin thil tam tak an thup niin a lang. Chhui zui ngaihna hre lovin Police lam pawh an buai hle. Ni thum liam hnu February ni 24 chuan Police te chuan Taipo area a in pakhat chu Abby ruang awm theihna tur niin GPS hmangin an chhui fuh ta a. He in hi a pasal hlui Alex Kuanga pa hminga luah a ni nghe nghe a ni. Inchhung an han luh chuan Abby bag an hmu hmasa ber a, tin he inchhungah vek hian saher sawmna te, electric ara te a lo awm bawk a, raincoat te, kutkawr leh hmaikawr te an hmu tel bawk a ni. Heng an thil hmuh te atang hian thil eng nge thleng tih thui takin an ngaihruat thei nghal mai awm e. Fridge an han hawng chu mihring ke pahnih leh Sachhumna bel lian tak tak pahnih chhunga mihring sa ni ngei a rin awm chu an hmu a. Chung bel pahnih te chu forensic lab lamah lak nghal niin a chhunga sa awm te chu enfiah an ni a. DNA test atanga a lan dan chuan Abby Choi taksa ngei a ni tih hriat theih a ni ta a ni. He sa belah hian a lu ruh leh a nak ruh te pawh an hmu tel a ni. A taksa chan darh a nih hma hian he model lainat awm tak Abby Choi hi A thi fel daih tawh niin mithiamte chuan an ring. A lu ruh hnung lamah kua a awm dan atang hian Abby hi motor-a a chuan lai khan a tukhumah na taka vuak niin chu chu a thihpui ngei a nih rin a ni. A hnuah motor chhunga thisen kai pawh police te chuan an hmu chhuak leh ta bawk a ni. Tin, CCTV atang vekin Anthony-a'n plastic box lian tak motor-a a chawi lut lai hmuh a ni bawk a. Hemi chhui zui hian a hnuah Abby taksa peng thenkhat te chu Suengkuan Old Chinese Permanent Cemetery ah an hmuh belh leh bawk a ni. Mahse a taksa pui lai ber leh a kut te chu an hmu zo ta chuang lo a ni. Anthony Kuang leh a pa Kuang Kau te chu man nghal an ni a, court rorelna an nghak mek a ni. A pasal hlui pa Kuang Kau hi police officer ni thin niin hmeichhe khuai khem thubuai a awrh avanga ban tir a ni. Ani hi he tualthahna rapthlak tak ruahmantu ber nia ngaih a ni. Tin, a nupui Jenny Lee pawh a pasal fanaute thil sual tih zeppui avangin man a ni bawk a ni. Tin, a pasal hlui Alex Kuang pawh Hong Kong tlan bosan a tum lai mek man a ni zui bawk a ni. Anni bakah hian midang pathum an pawikhawih thupna leh tlanchhiat theihna tur kawnga puitute pawh man an ni bawk a ni. An chhungkaw chunga that chhuah em em tu leh kawng tam taka lo pui tawh thin tu chu lainatna tel miah lovin Kuang chhungkua chuan rawng takin an that duh mai hi a makin mi tam takin an rap em em a ni. He model nuntluang leh mite ngainat em em naupang pali tana an nu neih chhun hi a rosum an it avangin a pasal hlui leh a chhungte chuan a nunna an laksak tawp mai a ni. Abby thihna rapthlak tak hi chhui mek a la ni a, Hong Kong ah hian death penalty hmanga inhremna tih tawp a nih tawh avangin heng mi nunrawng tak tak te hremna na thei ber chu damchhung lung in tang tur a ti a, bail phal loh a ni deuh tawp mai a ni. Heng misual ho hian chung aia na hremna chu an phu i ti ve em? Engtiangin nge hrem se i tih? Comments lamah han sawi ve teh le.